Vawiin hi ni 30 chawlhni a ni a August thla a ni a hei motor bike in kan block vel dawn a ni a ahh Zamuang khaw chhung a ni a tuna kan tlan a hi Zamuang khaw chhung kan tlan mek a ahh Zamuang khua hi a nuam khawp mai a a khaw chhung hi a fai a tin an kawng a tha bawk a tin hei kan hmuh ang hianin khawtlang an tang rual tha em em a faina kawngah a bik takin faina kawngah hian an la nasa khawp mai a hei kan hmuh ang hian kopang kopang te pawh tikhanin hei tihianin an ti fai vek a dustbin te kawng sirah an dah a tin mipui hrim hrim hianin. Kawng laia thil han paih mai mai ang chi te an duh lem lo va, chutiang chuan an khaw inkaih khaw inkaihhruaina hi tha tak mai an nei a. Tin, hei kan hmuh ang hianin Zamuang khua hi kawnga tha chu thu hran ni se faina kawnga an inlungrualna hi a ropui a. Chun tin chutiang bawkin kuhva hi an phun deuh vek a. Zamuang khua in 300 leh tih bawr vel a ni a, heng in 190 bawr vel hianin kuhva huan an nei a, tin 2019 kum 2019 khanin nuai 400 bawr vel hi an thar chhuak niin record a ni a, chutiang vel chuan khaw dinhmun a ni a, khaw in todelh tak pawh an ni. Tin Zamuang khuaah hianin department hrang hrang heng forest department te, education te, Horticulture department te Power and Electricity department te an awm bawk a hetiang chu helai hmun Zamuang khua dinhmun tlangpui a ni a tin kohhran hi Presbyterian kohhran te leh UPC North East leh Mizoram an awm bawk a ni tin EKK an awm bawk a hetiang chu an kan helai Zamuang khua dinhmun kohhran lamah chuan a ni a tin hei. Helai hmun hi junction pawimawh tak mai a ni a, a vei lampang hi car hmun kawng a ni a, he lampang ding lampang hi sai khawthlir leh chuh vel sai khawthlir chuh vel Bairabi tih te kalna kawng a ni a tin chulai kan piah lawkah sawnin kan thleng phei tep a. Hemi khua hi khutah ding lamah sawn kan hma kan zawn a kan kal zel chuanin. Ih khua a lawm thla zel a chuan helaiah hian helai peng thum a ni a vei lampang ding lampang hi Bairabi na chin kan sawi kha a ni a chuan vei lampang hi Hriphaw road a ni a tah hi mi hi Rengdil dil tuikhuah awmna hmun kan kalna hmun tur kha a ni a tlaiah hian kan tlan phei zel ang a kawng kha chu tha vak tawh lo va ih duhthusam angin khawchhung kawng ang kha chu a ni thei tawh lo va. Hei hi helai kawng an siamna hi a rei tawh khawp mai a, thangkhat len zen zawn chu a liam tawh a ni. Chuan hei kan hmuh ang hian Zamuang kuhva hi tam khawp mai a, hei kawng sirah hian kuhva an phun nasa em em mai a, china kan sawi ang khan kuhva hian eizawnna a ni tih kan sawi tawh kha. Chuan hei kawng sirah hian kuhva tam em em mai a. Kawng hi chu tlem an sawt deuh amaherawh chu tlan hrehawm kan tih ang kha a ni lem lo va tlan nuam tak pawh a ni chuang lo amaherawh chu kawng chhe tak chu a ni lem lo a ni chuan Zamuang khua hianin helai kuhva kan sawi tak ang khanin kum tin mai hianin. Barthla velah hian chuan an hralh ziah a, Christmas dawn hnaiah hian an hralh ziah thin a ni. Amaherawhchu chu kumin 2020 hi Covid 19 avangin vai ho hian lo chhuak mai thei lo va, chungte chu engtin nge tih dawn? Amaherawhchu chu Kup Association te an awm a, chu chuan hma an la mek a tunah hian an hralh ngei thei turah pawh ngai ila. Tin hemi hachhek tlang dung hrim hrim hianin kum 2019 khanin khawsawm atanga report kan hriat angin kum 2019 a kuhva an hralhna kha nuai nuai 10,000 bawr vel an hralh chhuak hem mai a ni. Chu chu kan tarlang ve duh hrim hrim a. Kuhva hi eizawnna tlak tak mai a lo ni a, amaherawh chu a tam ve deuh tam hian a bawh deuh reng avang hianin helai a tam te pawh hi enkawl dan te hi chu awm sela chu a tha khawpin a hriat a. A tam avang hianin tam tak kuhva nge ni sum tam tak tel tur kha kuh tam a tam avang hianin ih an loss ve nasa em em a ni. Tin dil lian kan tih hi kinah pawh kan sawi fiah tho ang a, Zamuang khua bik hi chuan reng dil lian an ti mai a, a chhan chu dil pahnih a awm a, reng dil ve ve a ni a, amaherawhchu dil lian zawk hi a hnai zawk a ni a, a dil teh zawk hi sawtah a piah reng dil dil lian zawk kan tih atanga kilometer kilometer thum velah hianin ih a awm a chu chu dil te an ti a a kinah pawh ai chiang zawkin kan la sawi fiah turah a ngai ila a tha awm e engpawh ni se kal zel phawt teh ang. Kan lo khawp mai a hei khawlai kan hmuh ang hian hei kan awm tih a tam nasa khawp mai hei hei a kawlh vek vuk mai a ni heng hi kut a tam hriin a ei kawlh a ni a ei chhiat a ni a hian a thi tawp tawp zel a zik a lo bul a tiang khan a chhe leh tawp zel mai a chu chu zawmuang khawiah harsatna lian tak mai tawh mek chu a ni hei hi a tam ahh hri hi engtinge kan tih leh thei ang tih te pawh hi ahh sawrkar chu nei tute pawna an enpui deuh chu a tha mai thei a ni sawi tak ang khan ahh zamuang chauh hi ih kuhva ching khuah an ni lem lo va hemi hachhek bial chhung hachhek constituency bial hemi huap chhungah hi chuan kuhva hian ching vek a ni tin a thawh dan system pawh hi umm ka tum ram ka thlen hmain kan sawi ve duh hrim hrim a eh thil te pawn an lo hriat duh ve tak a engtin nge an hralh thin leh tih pawh a ni maithei a ah tihianin vaiin a hmun an rawn en a an rawn lei a an inchhiar zat tikhan inrem inremna agreement te an siam a tiang khanin ruahmanna an siam thin a chuan ahh advance ah khan advance ah khan tlem azawng pawisa an pe a lo zawh hnu a pek tlak tur ang chi te pawn tiang khan ruahmanna te pawh an siam ve thin a ni chuan kan hralh dan system hi a awlsam khawp mai a mizo pa ina kan duhthusam ang hi ni mai khanin pawisa kan inpe a agreement te kan siam a a rah an veng a huan an veng bawk a an lo bawk a keini chu tikhanin pawisa kan kan hmu a engmah buaipui ngai tawh lovin an awm ber ber mai a ni chu mipa kan inhralh dan tlangpui ni tikhanin. Kan tlan chho ve dawn chhin ang a tlan chu an tui chiah chiah lo mai thei marawh chu khilai hian an awm tho a an tlan chho ve hrim hrim ang e. Lai hi boulder phah vek a ni a fimkhur ngai hle mai. Lai hmun hi dil lian reng dil chu ni ta a ni. Kan hmuh ang hian tui lo tam khawp mai a hei reng dil helai hian enge an tih ni eh a va lung awm ve hei an lo tam khawp mai a Henry te ho te vai pa den siam ni maw vai pa in sawh na ni chu vai pa den ni maw eh va tui dawn ve thế kan kal kual chin ange hei hi reng dil Chu ni a helai hianin hei ahh tree house te an siam a umm heti hianin a kalna hetin an siam kual ruai ti hian. Lai hi a thuk khawp mai a, thuk zawng erawh chu ka hre chiah lo a, lai hmunah hianin umm helai hmun tlawh tute fimkhur ngai khawp mai, lai hmunah hian an lo tla hlum nual tawh a, chuvang chuan a tui hi hetia bir thut a nih vang hian ahh fimkhur a ngai a ni, chu bir thut mai a ti hian an helai tui hi lungkulh ngaw a ni a helai hi. Lungkulh ngaw nen nakinah pawh chiang zawkin documentary te pawh kan la siam tur a ngai ila chuan helai hmun hi sawi tak ang khilai a chhak deuhah khian lungkulh a awm a chu chu tun hma reng ho ina an siam a ni e an tia reng ho hi Tripura reng nge Manipur reng nge kan hre chiah lo a chiang taka han sawi thei an awm chiah lo marawh chu Pu Si Chawngkunga kan historian ropui na a sawi danah chuan tuna helai hmun siamtu te helai hmuna awm te hi ah Tripura reng ni lovin ih Manipur reng an ni e a ti a chu chu a pawm awm khawpin ka hria a ni thil ah thil zau a Tripura ah pawh khuan reng ho sul hnu Agartala khuan a awm a chuan helai dil hi. Hriat dan tur chuan ih an sah thin a amaherawh chu kang rat hi chu a nei ngai lo va sangha pawh tam em em a chuan hemi a chhakah hianin kan han kal chho leng a hnar a nei miah lo a ni hei hian helai ih reng dil hianin hnar a nei lo a ni hnar a nei miah lo a ih ti hian a tling tawp mai a ni. Tui hi khawi atanga rawn kal ang nge nia ih hriat a ni lo va a chung a hnuai atang khuan a rawn put chhuak nge ni an hre lo va hnar a nei lem lo a ni tih kha kan sawi duh a helai hi chu tlem chuan hei a hlawm ve deuh tawh a ni hi tlem a han repair chu tha khawp mai mangkhawng a ni ringawt lo tih hi chuan ih tlem a rit deuh leh tan chuanin zawh ngam chi vak pawh a ni loh hmel a a mawih tawh khawp mai a vawn ban te pawh. Lo mawih tawh khawp mai a chuan kal phei zel ila helam pang heng lai hi a thuk em em vek mai a ni helai te pawh hi thuk em em ringawt mai a ni chuan heti kan kal phei anga helam pang zawng zawng hi chu ngaw forest reserve a ni a forest in an humhalh tlat a. Umm helai dil hi tunhma chuanin village council Jamong village council hnuai a awm thin a amaherawh chu tawkhat lai khanin eng nge ni tlema hei lo deuh te kha a awm thin a eh mimal ten neih tumna ang chi te kha awm thin avang khan ih forest ah khanin an hlan ta niin sawi a ni a thenkhat chuan chu chu a ni a tunah hian Zamuang VC hnuai a awm a ni Zamuang Village Council hnuai a awm ram hnuai chhung a awm a ni a helai kawng chu chhe tawh khawp mai hlawm hle mai repair vat a ngai a ni hi chuan kal phei zel anga hetina hemi dil reng dil hi a helh chhuah pawp theih a ni. Heng kawng siam tha vek a lampang hi hnar lampang a ni a eh khu chhungkua te pawn an awm a ni naute te pawn chenpui ni hei eh kei a nuam khawp ang le. Khu. Hello lo hello le hello hello. Nuam a ti hle mai. Hei ti hian kan en ila hnar tui an luan luhna tur kha awm ta miah lo ta a ni. Helai dil a hi. Kan hmu thiam maiin ka ring hei ti sawn lampang hi a hna a mawng lampang a ni a heti hian a kawi deuh hlek avangin a lang a tawp ava lang chiah thei lo te atang hi chuan a thuk em em ringawt mai a ni helai hi ih luh ve ngawt chi pawh a ni lem lo tui thiam lo tan phei chuanin a inthutna te an lo siam a so heti hian. Hei lai kan awmna lai tuna kan awmna mek hi Rengdil a ni Rengdil khua ni lovin Rengdil a ni tih kha sawi fiah zel ang a Rengdil Khua hian hemi hming chawi a phuah hi a ni e, an khua hi phuah a ni e an ti a, an ni pawh hi an rawn kal nasa thin khawp mai Rengdil khua te pawh mi rawn ngaihhlut sak a helai Zamuang hmuna awm Rengdil hi an khaw hming put chhan te pawh a nia an ni pawn an ro ve khawp mai chuan ti hian kan phei zel anga. Hei thing te pawh hi sang tha khawp mai sawi tak ah khan hemi hemi dil ni lo hi hemi piah sawnin dil dil te reng dil te a awm leh a chu chu hei ai hian a te zawk a thenkhat sawi dan chuan hei hi reng lalpa inbualna a ni e an tia sawta mi. Dil te zawk erawh chu Lalnu inbualna a ni e an ti a, chutiang vel chu history a ni a, chiang taka han belh chianna em em hi awm lem lo ni nge a ni ngei tur a ni, amaherawh chu kan hriat chin a hi a dik turah ka ngai a, ka hriat chin a hi dawt chu sawi ngawt chu ka ring lo a chuan hei hi engvanga hetia tui khuap hi nge an nih tih te pawh kha zir tham tak a ni a chuan khilai hemi lungkulh ngaw hei lungkulh ngaw vek a ni tih hian hemi ngaw ah hian kulh heti lei chhun pawn te awm a kilometer engemaw zah meter engemaw zah. Lei chhun pawm kulh ang chi kha a awm bawk a he lampang chhuah lamah hianin umm khaw thlirna defence tha deuh mai a awm bawk a chutiang te chu helai hmunah hian reng ho hian insual hnu an nei nual mai a ni chuan tun hma chuan helai hi hemi ngaw chhungah hian ti heti hian a kal a chu chuanin hriphaw khua hriphaw khaw kal kawng a ni a chulai chu amaherawhchu tunah chuan he lamah hian chhuah lamah hianin kawng an siam tawh a ni sangha te pawh tam khawp mai helai hmunah hian amaherawhchu chu man emaw kha phal a ni lo hrim hrim a helaia forest thawk tu te an fel a ani hian an veng tha em em a ti hian helai hmunah hian tih nat emaw tih hlum emaw kha phal a ni lo hrim hrim a ni. Sangha te, ramsa hrim hrim te, thing leh mau hrim hrim te pawh hi ih lak phal a ni lo. Reserve, Lungkulh Reserve area chhung vek a nih vangin lak phal a ni lo a ni. Khan he tian a hel chhuah pawp thei a ni. A eng pawh ni se ih a chip chiar tak chuanin. A har a nakinah documentary te pawh kan la buaipui turah a ngai ila tuna tan chuan kan duh tawk phawt anga inzavai in mang tha vek ule tihian hei Rengdil Environment Forest and Climate Change Department in an enkawl a ni a hmun hian hung khulh mai a tihian Sunday te hemi weekend ah hianin thalai ah engemaw zah. Zamuang atang te, Rengdil atang te, Rengdil khua atang te, kawr thah kawr te, Zawlnawm atang te in in a rawn tlawh sup sup thin a ni thalai rual ho hian bike in two wheeler in a rawn kal sup sup thin a ni aw hian thalai rual ho hian ah chip chiar tak chuanin. A har a nakinah documentary te pawh kan la buaipui tur a ngai ila tuna tan chuan kan duh tawk phawt anga inzavai in mang tha vek ule.